Awm vek a. Aw, i chhan dan kha member zawm ta Pu Ngulian chu a rawn sawi kha dik tlat mai a. Function e tiin i chhang a, function ti nei lo ta se enge a chhan a ti a, power supply hi duh anga a that tawk lo vangin i ti leh bawk si a, ha ka chu sawi fiah chu ngai deuh. Ni e, tuna a khawl hi a function a Pu Speaker. Tin, kan keu tir thei reng a. Chuti lai chuan kan problem a chu power supply duh tawk kan nei lo vang sawn. Sawi dawn alawm kha. Khawl lo kha thil dang function tur pu speaker a awm lo. Khawl kha function chuan function a ni. Mahse tunah hian power supply avangin diesel ringawt chuanin production cost a tam dawn lutuk a, chuvang chuan kan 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 keu thei lo ni mai. Pu Speaker, function tihah khanin khawl chu function alawm. Mahse, function a power supply a that si lo chuanin a awp keu thei lo ni mai a. Keu lo chuan eng chu nge function chu ni si ta ang, Pu Speaker? Function a nih chuan a naute sang nih zanga kha Function leh null function leh malfunction kha awmzia kan hriat a ra ngai ang. Pu Speaker, a nihna takah chuan kan Minister hian thlahthlam kan tum lo a tih rual hian Minister a rawn nih atang hian Sawlai Chhimtuipui Undivided Chhimtuipui tana Vawk note-ah te, artui-ah te kan intodelna tura sorkar hmasain hma lo lakna kha a kalsan fai tawp zawk a ni. Pu Speaker, power line pawh kha kum sang mnf sorkar hmasa din lai tawh khan RSBY atangin Lawngtlai Power House atanga Veti Depa Veti Farm kha line hran hlauh kalpui tawh a ni zawk a ni. Nang pawh kan tan dawn che tan thei lo. Pu Speaker, van dawi thlak Kalsani tia takin. ka tlawh thu sawi bawk sia, kan chhal bik lo nia. Pu Speaker, vanduai thlak takin he sorkar hian PRRS tam deuh kha kan chhawm tlat mai a. Aw a dik. Chung avang chuan saw saw kan hlui hlawn hauh lo. Tunah pawh hian hri hi tu sawi thei a ni lo. Hri saw, Covid hri pawh kan saw buaipui a, he chiang hi taka MNF in fel a fai lak taka luh ni saw chuang lai lo. saw kan Chuan saw enkawl Pu thei hun Speaker. chuanin hma kan la chho zel ang, Pu Speaker. Eh, Pu Nguna pawh vawi kuang a ti ding nawn a nia kha. Tin Pu Speaker, Salai saw ni e, kan member za awm tak a rawn sawi ang khan December ni sawm sang ni 16 a Salai saw hawn a nia. Artui khang hun lai khanin zasarih i awp tir a ni ta a, a keu zat hi 47 a ni. An hun lai khan chuanin a percent a chhut chuanin 21% keu tir a nia. Chuan ni 15 thla hnih sa hnih 17 ah khan awp tir leh a ni a, 580 awp tir a ni Pu Speaker. Pu Speaker. Chutah chuan a keu zat chu 240 a keu. Tunah chuan tun sorkar hian A keu a keu zawng zawng kha 41% chauh a keu. Chuanin 2019 ah kan awp tir a, keini hunah kan awp tir a, 150 kan awp tir a ni. A function a nih chu chu. A function e, function a tum tun din hmar ah hian chuan function e, function e, function tiin ka chhang reng alawm. Function function lo tiin ka chhang lo reng reng. Pu Speaker, function lo ve tiin ka chhang lo. Chuanin ni 26 thla li 2019 ah khan Artui kan sorkar ah chuan 150 kan awp tir. A keu zat chu 630. A hmain a tam daih ni Pu Speaker. A hmain a tam daih. 60% lai a ni. A tam daih lo. Tam. Sorkar lui leh sorkar thar chutah chuanin a performance a hriat thiang Pu Speaker.